ole India ram chung abikin Central India le South India lama hi chuan khoi hmuna po mishing antamin an phumurmur ani bera mipui tamna na chuan khwalzin po antamin veivak po antam thei viau nge yang kan India rama chuan khwalzin ten an man tamberle inkal po na minol puin an man chu rel hi ani ome tundin hmuna India ram po ma rail service lai hi singni sangni zanga somka pathum vel om anga tarlan ani a hengzinga hian bungra phurchi rel kan ti hi sangkwa za somli pakhat vel om anga tarlan ani bok tin India rampu ma rel manga zin hi ni khata mi vaibel cheni vel zin chuak se anga chhut ani a heta tang ringot po hian mi pui tam dan tor chu kan she thiam mai ome khopui mishing bit zwal zinga langphabe Uttar Pradesh khopui Lucknow po hian mundang ang thowin khwalzin antamin rail station le a chhebela te chuan ni tin khwalzin an phumurmur ani bera chulai Lucknow rail station atanga hlawak lawa chuan naka hindola anti veng omin hotel lian laute te po omnola tuntuma po hian hotel pakhata twal thana a thlendan lungchhia thlak tak mai kan ngai thla hole don ani September ni som paro kumsang ni somni pani chundar som pakhat vel ani a ni danga ati thin ang thowin hotel staff te zinga pakhat Mohan Bahadur chuan hotel Enfield na thokin akal kwala chutia room sang zona akalai chuan naupang kumlimi omvel hotel veranda a achaplai chu awamuta thut mai chu vele naupang omnalam chu panhngalin awapom wata chuta acha chante zotin naupang chuan sia thiam the roi tur hian apa in anu a ho thole chumi hnuwa atlan bo san thu a shilta a atira chuan hotel staff Mohan Bahadur chuan no pa inti thiam lo satlia mai awanga naupang hlau thlabar chu pona aron chuaka ngain khonge inu chu a omti in azotli a naupang chuan anu chu bathroom a om thoin a chang veli a heta changche a hian hotel staff chuan thilfel lo omin a hretatlat mai naupang chu an room number te zozelin chu naupang nen chuan an omna room nia asoi room number za pahni na lampan chuan an kalta ani an vathlen hu chuan room kongka hongin hotel staff mohana chuan naupangin asoi ang chuan bathroom lam chu an panding ngal wata chuta kongkhar an han hona bathroom chunga an thil hmu chuan a thonge mai bathroom chhuata chuan thisen kai hnuanga me chelo tloreng mai chu an wa hmuta hlol maya naupang chuan kuzung chala kok mewin hi anu chu ania apa in asoi sakshep nu in bathroom a hian ada a ti chuan ani chuan min kalbo santa ani ti in anu chanchin le a hmu dan hotel staff mohana chu a shil tarewa ani po chuan naupang chu khongai le leina ti hria taka ko in achala a fop ta vong maya chumi hnu chuan naupang pom chung chuan hotel manager Ram Kumar hne na kal ngalin room number za pahni na a thil thleng a hmu dan le naupang soidan zong chu an zo shel chhong vele a reilote hnuwa hotel staff dangte po ron tlan khomin thil thlen dan ngai venin an phumurmur ani ber ti chuan hotel manager Ram Kumar po chu ruang hmu ani na hmun room number za pahni na a ama nge kalin thil omdan a hmuna a en fia ngal wata chumi hnu chuan an hnai ber police station lam hria tir zuini in police po in an thudon bo zui ngalin inspector Vijay Prakash Singh le police engemaw zate chuan ruang hmu na lam chu an panta ngal wata heti la hian hotel manager Ram Kumar chuan an hotel kota police chu lo ngakin ani ho chuan ruang hmu ani na room number za pahni na chu an pan le a ruang omna bathroom an lu chuan ruang chu atira an hmu anga lo la omin athom in bel tam zok te po alo mu malwak to lawa hemi hnu hian police ten enfia tur le ti fel ngai sang te an ti zo hnuwa ruang chu puan dangin an khole ta ani hotela an rong hmu hi kumsomni pahni emo kumsomni pathum emo borvel nia ngai ni in angonga thil siam tak manga zaina ni om tak nu ma hmu ani a hei mai ba ka thisen pu achuak na sa thokhat nia langin atak sapum de tho chu thisenin abwal ati the ome tin atak sa a thisen akai mai pe alama bathroom chhuata te po thisen chu bonwain chungzong chu twal thatu hian akal santi police chuan an she thei maya tin inspector Vijay Prakash Singh le anauten ruang endikna an kalpui mek lai hian
ASP Ajay Kumar le CO Kasarbak Shrides Kathaya te kai soina in forensic lama thiamna nei engemaw zate po ruang mu ani na hmuna an ron thleng ve a ani po in thil thlendan ngun taka zirchiana nei in forensic team lamte po in ruang endikna an thoba ka room chung dapna le endikna an thokngal charchara heti lai vek hian ASP Ajay Kumar chuan no pangchu tua taka pomin zo na te alo zota kan tarlan tak angkhan he no pang hi kumli vela upa mi panau pang thian komrual le du du soi ve theirwal ni ve to in ASP Ajay Kumar chuan no pang hna chuan mama tungi I hming ti in zota chu no pang chuan in lama chuan achung ten safety ya an ko thin thole skula ero a thian ten ayus tia an ko thin thu asoya chumi hnuwa ASP Ajay Kumar vek chuan zo na zot le in thil thlendan hetiang hian no pang ayus a chuan asoita ani apa in anu chu na satakin asoi sa a anu hlalu tuk chu na satakin atap boka ma se apa chuan du tok mai lavin asoi sa chhun zom zel thawa chumi hnuwa bedroom a hnuk lut le a chuta chin chu anu thom chu ka she to lo reng renga keipo na sataka ka tra awangin apa bedroom atanga ron chhuak chuan min poma khuma min muthil tira ma se jing ka tho chuan khuma tu ma lo om to lavin apa po lo om to lawa bedroom in thar tura kalu chu chuta chuan anu taksa a thisen kai hnuang chu ka hmu awangin ka hlaulu tuk chu tap chungin pona ka chhuaka chuta chuan an kalan mi ron hmu in min poma kanu ruang omna bedroom a kan kal le ti in police ma chuan asoi tarewa chumi hnu chuan ASP Ajay Kumar chuan meche police pakhat chu kovin no pang chu eitur ngai tu asak turin ashil ngala chuta chuan police chuan room danga no pang chu kalpuin eitur te an pek ba ka an lo om pui zoita ani heti lai hian hotel manager Ram Kumar apo an hotela thil thleng awang chuan komna nei ni in thil thleng chungchanga angai dan le a hmu dan soi turin an shila heta hian ani chuan September ni som panga kumsa ni somni pani zandar som pakhat vela hotela thlenna to room a om le om lo van doina tok ta te chungkwa hian an non zot ni ina soya anni lampo in room chu an nei thuwa lo changin ID an nei ang te dilin registration anti filta a ma se Aadhaar card xerox na tor dor in hong au mai to lo awangin original copy chu an thelu ta a heta hian atuka xerox si tir hnuwa original copy chu pelet le tura anin biak rem thotile room number za pani na cha bi chu an pek nuwa hotela an staff te jinga pakhatin an bungrwa te khaipuin an chungkwa chu room a chuan anin daluta ni in asoita a heta hotel registration na a an hming zi adan chuan pa ber chu bablu ani in anu poi chu sima I ani a an fapa chu ayus ni in kumlia upani in an soibok hengba ka hian atuk September ni som paro kumsa ni somni pani jingda ruk vela bablu chu engemaw thil chul ti tur nei anga in soin hotel a chho san le a ma se heta a chho don hian zanlama an Aadhaar card Monday zarhnena an thelu chu mamona ane awanga aron dil thole ani pu in hotela anu pui fanaute an la om tho awanga aron let le mai tur anga a in soi awang chuan Aadhaar card chu alo pe maya chumi hnuwa a thlenna room number za pani na let le in room atanga aron chwale chuan bag aking chhuak tel nge nge a ma se ron let le ti zai ring om talavin hotel a chwasan atanga darkar nga hnuwa po amel hmu tur ala omlawa reivak lo hnuwa hotel staff te zinga pakhatin room le a cheivel a fan kwalna lama an fapa ayu salo tap chu hmu in chumi hnuwa an hotela twal thana a thlenga ni ti an sha chho chau tho hotel manager chuan police chu ashilta ani ti chuan police chuan hotel receptionist countera registration an ti tuma mobile number le bablu Aadhaar card number an lo chin chiate an lak fel hnu in ruang chu postmortem torin medical college lama an thon ta ngala chumi hnuwa naka hindola police station in charge Vijay Prakash chuan no pangchu thana lama shwai phein ani rual hian hotel manager Ram Kumar po shwaitel ani boka heta police station an thlen hnu hian hotel manager Ram Kumar chuan bablu laka twal thana thuboi aziak lu ta ngala hetia thuboi te zialu fel ani hnu hian
police chuan hmala ngalin bablua mobile number le a Aadhaar card number te chu zirchiana nei zui ani a amai ro chu heng mobile number Aadhaar card number le address ong de chu alemani ti hria chaw ani le tatlat mai chu chuan police tamte ngai tuana ati boin ma hanlak zel dan tura har sana tam tak henga wang hian an to phata a chuti mek lain inspector Vijay Prakash chuan akiang maya om naupang ayu sa chu an khwali vengte an zot vela ma se naupang kumlimi tan chuan zona chhana har satak ani wang po ani ma na soitura bar ashatatlat lawa amai ro chu inspector Vijay Prakash chuan naupang abiak mek lai chuan ati shat ngonga thu inziak le thillem inbel a hmu chuan school uniform ni nge ya ashiat awangin naupang bok chu zot le in ani chuan an school form t-shirt ani thoin alo changta a chu vele police chuan naupang t-shirt ngong chu ngun le zwala zirchiana nein asiam to company hming le an chin chiana alo omtel hlo mai te chuan company hming chu police chuan la in khoi hmuna om nge ti le khoi school in nge uniform ata na mang ti hria tumin hma an la le ngal char chara heta hian internet kaltlanga zon hna tho ngal ni in hetiang lama chinchang shide oma an ngai te po an kompa zel boka atopa chuan wani thlak takin company omna hmun le biak po na tur number anei theita hlo mai phone manga bepop ma sa in naupang thalak le athom no thalak te chu company lam chu an thonta ani heta hian company lam chuan play school pakhatin uniform atana an order thole an company atanga an lak thuwa ron changin an address po M24 Chanakya Palace Dabri New Delhi an ni thu an ron shilta a chumhnu chuan police te point an thudon chu bozui le ngalin company omna lam New Delhi a police engmosat intirin zirsiana an zuk nei thoya vanei thlak takin company thunei to lam te po in uniform order to play school lambiak po na tor number lo hai chwa sakin an number pek mang chuan play school lam chu an bipop theita hlawa chu mai baka naupang ayu sapmel le akor hak lai chu police chuan play school lam te chu thon vele in anni point an school naupang nge ani thole an chen address te nen lam police chu an lo shilta a hei mai baka ayu sate chu an school atanga naite Sitapuri colony antia mi in lwa hoa khosa ani thote po an ron shiltel nge heta an thudon hi bozui zelin nu chui tu lamte chuan play school omna Sitapur colony lam chu an pan ngal wata chulai mun an wathlen chuan police lamte chuan thothar hriat bel le in bablu ani na dik tak an tha chuak ta hlul mai heta hian bablu chuan minglem ain wati hria chhuani in an ming dik tak zok chu Manikan Misra aloni zok reng maya tin Uttar Pradesh Gorakhpur district huam chung duk duya khwa a Viswa Bharnata fapa ani ti fin fiani in Boralta si mai po chu anupui takni lovin hunrei takno pa anga alo khosak pui thin ani tho thlengin police te hian an vashi chuak ta veka heti mek lain Delhi lama nu chui na thoka kalte chuan inspector Vijay Prakash chu phone manga bia in an mi zon ne an hria chian do ber chu an hria chhuah to thole an khwa thlenga an chui chhuah to thu an vashil ta boka ani chuan athudon angin Gorakhpur lama Manikan Misra ti khwa dukduya a kalturin police team engemaw tinen September ni som pakwa kumsang ni somni pani khan an vakalta a hemi chum hian police te hian soilok omlavin Manikan Misra ti in hi an va thong thut ani ber an mi zon ber Manikan Misra po ina alo omlai takni in police te hian an manzuita ani hetia police ten an vanan chinta ka chuan Manikan Misra chu in pong lo thei lo din huna dingin zona sang police ten an zo hnu hian sima I chu atha nge ni tho police te ma chuan apong tange nge a hei mai baka police te ma a ain pon hnu hian an chen in po dapzui ngal ni in tol tha na na ahman chome channa chemte po mo chwa ani nge hetia man ani ta ka chuan Lucknow lama police ten thuzo fiana nei chunzom torin an shwai ta ngala ti chuan thuzo fiana sang an nei na atangin thil thlendan kim chang hetiang hian police ten an hre theita aloni simai pa hi Kamla Singh ni in Uttar Pradesh Gorakhpur district chung Pukhar Pinda khwa an khosa a
simai chu fanumal ni in apa Kamal Singh a ero criminal case ni lai mek ani ba ka jela te po alo tang photo ani ome henga wang hian anupui fanauti enkolna konga harsana tam tak niin aril ro po chuti takin aseng theilem lawa heti lai mekin simai chu mela le pian phunga mi pa ngai tak ani ve reng reng nen aruka ngai zong tu po atong fowa chuti rwalin pa ber jel tang to ta chu chen khat tong kam moi lo tak tak don chang po ani na sa hle thung ma se chu ero an chung ko chunga thil thleng dik tak ani awangin a hongai lem lawa ni khat chu an kho chen om maya om barhat khwa a ko sa a ming tar lan lo chu simai pa hne na wakalin a fanu chu nupuya ta na nei aron dila Kamal Singh chuan a fanu chuan engtika emo pasal ane tho tho ala tol dona a hriat awangin le adu dana thil akal pui thei dona a in hriat awangin olsam takin ni e arem lo nu tor om hleinem ti in alo chang maya chumi hnuwa a fanu thuam chom tor chungchang le sum chungchang thlenga soipuin poisaba ane awanga harsana to thu thlengin alo silveka ma se chu tlangwal chuan simai ane theina tur ani don pho chuan poisa pek ain huam thole dauri le poisa engma adiman don lo thu a silve boka chutiang ani ta ka chuan simai pa chuan chutianga isoi anga iti theidon ani chuan har satna om hran lave ti in afano chu nupuya ta nei a phal sakta ani anin biak rema tanga reiwak lawa simai chuan aparo man ang chuan pasal chu nei ta a heta hian ani nei atanga thlani om vel chu anno panun hlim takin an hmang chowa ma se hun le ni aliam ve zela an mi zia an han in shia chian chho hret ta ka chuan nu pahlim taktia soi thei ani talo in hnial chang in ho chang ani chhotak zo zo pialama simai chuan a pasal kut atwar da fo maya chutiang te ani chhotak zela chuan simai te no pa chu in chen le tangi nge in an in puilama akir le ta a mai ro chu a pasal bula anun alo zalen lo thin nge ni doni apa te in lama akir le nu chuan ami zia danglam chawin len chwale mundanga chen kom de chu anuam ti ber aroni chhotatlat maya chutianga hunmang fo ta chu mesha sang nei chawin ama ngai ven to po atong le ta zo zowa chungzinga chuan Bibridge Police Station huam chung Pakria khwa a kusa Kedar Singh fapa Monohar Singh nen in mesha chawin anin ngai zong chhole ta a Monohar Singh po chuan nupui ta ne nge tumin tran ala a amai ro chu achung telamin thutluk na an sia mai theilo thung chuti lain Monohar Singh chuan simai chu nupui ta na an nei saklo ani chuan nupui dang reng reng nei atum lo thu soin ane nge theinan achung de chu anor na sa hle a atopa topa chung kolam po in an faparil ro chu hria thiam po in simai ne na ani nei chu an rem ti sakle tange nge a ti chuan ani nei atanga reiwak lawa fapa pakhat nein a hminga ayus an sange nge chuti lai chuan a pasalapa Kedar Singh chuan amau simai tun mahun chungchang tlem zong alo hriat ve awangin amau simai laka chuan astrikin angai ven hle maya chu tak chu simai chuan ngai theilawin voi engemazat a pasal le achung te chu chhuasan tomin ro manna asiam ta a ma se a hlotling thei mai lo amai ro chu en thlak le en zui reng ni chu she om ati box sinen atopa chuan rem chang mu in afapa ayu sanen a pasal te ina let le to ngai lo turin apa te in lam boka chuan an hole ta ani ma se hetia apa te in lama an let le la hian simai pa Kamal Singh chu engemaw thu boya wangin jela alo tang meka apa jel tang tlo hian an nu fa chu jela kalfovin heta an kalna hian ama ang thowa jel tang tlo ve thin tho Manikan Misra nen anin tong chhole a ani po hi fapamal ni in anin kom nge chhongal ve mai engemaw chen thian in biaka anin biak no in anin ngai zong le tamaya hetia anin ngai zona tanga reilote a hian Manikan Misra chu Delhi lama na thok tura kalin Dabria Sitapuri venga Avdes apartment a khosa a hetila hian simai ero apa te kyang Gorakhpura om thongin in mu theilo ma se phone manga in biak ero an thul chawng lo hun engemaw chen aliam hnuwa simai chuan apa te kyanga khosak reng ringot mai chu nuamati lo tho Manikan Misra chu phone mangin awashil fawa ani po chuan an har sanate shithiamin Delhi lama ko tange nge in simai te no fa chuan Manikan Misra chu a in lua an wa fin taroi maya ma se ni ni thumvel an khosa kho no in simai chuan Manikan Misra chu
nupa ni si lawa in khata khosak dun reng zo tha ati lo tho shilin in nei puya som le a ma se manikan misra chuan soitur shemai lovin angoi wangwanga hun engemaw chen angoi hnuwa nupa in siam ero arem lo thole nupui nei ala du lo thoin a chang ta tlat mai amai ro chu simai chuan tlomai tum lovin pantur dang nei lo ta chu manikan misra chu ti lom tomin thei to pa chho zela ani na taka chuan manikan misra po hian akal san thei bik chuang lo ma se pasal then to le fa po nei to ani awangin a chungtin an do don lo ti a sha chen box si awangin nupa in siam chu angam che alo ani ber chuti arwal chuan simai chu nupuya ta na anei thei don lo tho a shil rwalin akyanga khosak an do chung ero rem ati thu a shil thunga hei mai ba ka nupa ang thowa khosa ani don awanga adang lam na wak om lo thu te shilin live in relation chu antana kong om chhun ani thu te a soipui hnuwa simai chuan arot na chu lo pompuin nupa angin in khata an khosa chhota ani hetia nupa ang maya an khosak dun hnu hian simai fapa ayu sa chu school kai rwal aroni chhaweta ka chuan manikan misra chuan an chen om maya om play school a chuan admission te ati sakveka chumai ba ka simai po na te mo sakin call center a thakata cheng sanga hloin a thokve ta boka amai ro chu hunliam zelin simai chuan azia aron chhuale tan datlat mai ponlama hunman tam chu anuam ti zong roni chhole in chung mamo leina ain ama mi mal mamo leinan sum aseng nim jok ta fo maya achang phei chon a hlo zong zong man zo chang te po nei thin hi alin chenom khoweng le a thian thadeu te poisa puk chang po anei chhota zeu zawa chung asum puk te la chu rol theilo chang anga in manikan misra poisa amman sak chang po anei chawa chung te awang chon manikan misra po in ri ru ha chang anga in voi engemaw za si mai chu thil omzia a soipui thin ba ka akho sakdana sim ngai tam tak anei thu a shil fowa ma se omzia omte chiam lo annu le zela phei chuan in ti thiam no chang le ko thial in thlak chang te po an nei thin ani chuti mek la in si mai chuan manikan misra chu gorakpura anin le lo chu shaltur le delhi lama munloram le turin anor renga ma se ani ero chu chu thuwa zet chuan a min theilo chuti rwalin sima in anor reng don ti asia ta wangin ti dan tur kong azong taringot mai olsam takin sima hian akal sandona shilawin ariru tak chuan amang ang tak zeta hei wang hian ariru halu tuk chuan simai da thadan tur kong azong taringot alo ni reng mai ti chuan manikan misra chuan ruam manna sang sang siam chawin arwam manna angzelin simai tinu fa chu an kholam gorakpura zintura inbo saiturin ashilta a chu thu an sha chuan aninu fa po chu an phurin an lom nge mai September ni sompanga kumsak ni somni pahnia Rail Gomti Express a chuangin New Delhi atangin Lucknow lam an pantawang wanga Zandar somvela Lucknow Charbagh rail station thlengin an chuka chumi hnu manikan misra chuan simai chu zanlam thilte ani to awanga Gorakhpur kal le tora kalna tur rem chang a omarin lo thole hotela zan khajia atuka Gorakhpur lampan chu a thajok arin thoshilin ruam manna asyam puile a simai po in chu chu tha ati thuwa lo changve bokin auto khaltu hne na hotel mantlom de ohlek omna panpui turin an shilta a heta hian auto khaltu chuan Hindol police station huam chung Vijay Nagara Singh hotel lam chu apan puita ani anwa thlen hian reception counter lo thu hotel manager ni bok Ram Kumar chuan lodong songin room omle omlote anron zota ani chon ID an yang ang xerox copy thelu tura lo silve in ID xerox copy ero anlo nei mailo awangin manikan misra chuan a Aadhaar card original chu apeta a hemi no hian room man cheng zathum somnga an pek fel hnuwa room number za pahni na cha bi manager chuan pele in ta chuan anin da luta aloni le chuan hotel room an lu atanga reilote ya manikan ale simai de chu engemaw thu awangin anin ti thiam lova manikan misra chuan simai chu kote hial athak tamaya chuti lai chuan simai hlau thlaphang aw na salutuk chu an kyang mai om no pang komlimi ayu sa chuan lo hmu ve in ani po lo tawen asa hle a manikan misra chuan simai chu bathroom lama pot phein heti lai hian simai chu ni khoshilavin awm to a bathroom chunga apolu hnu hian kongkhar akhar nan tapmi a
hemi nu hian naupang ayusa chu pomin khoma atluk zal puite te a reilote hnuah naupang chu amu hil ta mo tia bathrooma anu chhia tak simai chu awangei ven li a ama ang thowa ni ko shilawa alo la om chu remchang ala in manikan misra chuan abeka alo da sadiam chome chana chemte chu phorin simai ngonga chuan azaile tapmi a atuk jing taka thovin zanlama ache da hnu ma te chu uluk taka ati faivek ba ka rin hlel akai lo nan tol tha nana amman ro ne yang ang te po chu lavekin abeka khungta a heti la hian no pang ero alamu hil thung ti chuan abek chu kengin hotel manager hne na thil chula kal chwa luk atum tho shilin zanlama a adar card alo thelu to po chu adil chhuak le a xerox tir hnuwa pek le atum tho te po shilin hotel chu achwa santa alo ni kan tarlan tak ang khan an thlenna ruma an chet vel hnu ma reng chu velfai taka kalsanin manruwa thlengin a hon le vek ani kha amai ro chu van nei thlak takin naupang thomnu hak lai school uniform ni om takalang akor ngong kila thomnu siam to company ming lo in chukai atangin he thil thleng rap thlak tak mai ron in chan chhodan chu hriat chu ani tak tho police chuan thu chu siamin antar lang theita lawa tin poi khoi tu manikan misra chu man ani hnu chuan thil thlen da ne tuala thadan kimchang police ma a ain puan hnu hian ko ta shoi ngal ani a ko chuan tol tha thu bai ri tak lo siam sakin jelama thon ani ta ngala he thil thlenga no pangkhongai thlak ta kumlia upa ayu sa chu police malak na in child care lama thon ani ve thunga ma se rei po o ma in simai pasal masa naupang ayu sapa chuan afa pachan chin lo sha in chuta tang chuan ti tur sang sang te police station a anti fel nuwa in lama a hroi ho ta thung ta ani